Awng khai khap. Elsa TV channel. Hei hi ania ti pawh hun ka la keng zo lo a inhrethiam mai ang a tam zia. A thak ti dawn ilang chuan thil thlum teh khin lak a hmang tawp mai. Um. Sawng sawng bawng bawng. A thlir tute in zavai in chibai vek ule. Hei vawiin tlai aw zan in tlai te pawh aniang chu an rawn ei ve leh dawn a hei nia kar tawp a tia han ei hi a lo nuam phian a tin kan ei tunna kan ei bikna chhan tur hi chu ih hemi sa leh khatiang ang emaw lampang vang aimah chuan hei kan nau hi ih umm vawk chaw te pawh lo ei tawh lo ei pui tawh video a lo lang thin kha ania tin ih guinama lema all of us are dead mizo version a kan tih pawha. A misual pa lem atang khan e hei Aizawl. Ei duh lo ni maw? Aizawlah te leh hmun hrang hrangah te inkhel ten a kal kual a, ih first division lai mai te a lo ni tawh a, a thiam leh a fit em em mai mah hi kawng sira bike ding mai mai pawh it ngawih ngawih tawh khawp a fit kha a ni chuvang chu umm vawiin tlaiah a inkhel kal tur ka inhmu a, ih chaw min lo thlak kep teh a tia chuan hei a rawn haw a. Ih kan han chhum kep bawk nen khan ih khatianga aw rawn muk banga ei vak kha kan rawn tum hran lo a mahse ih tian a tla chawpin a hmeh tha leh hmeh tha lo pawh ni se kan ei dawn a ni tiraw chuanin ih ngatinge video vel in van dah khat eng emaw a khatiang te pawh kha in rawn sawi mai ih in rawn tia message ten min rawn thawn ve a kan lawm tak meuh meuh kan rawn tum zel ang a tin hei exer te kan han kan la ve keimah bik pawh tlemin ka weight te lo lian deuh hlek tawh a. Ih ka accident avang khan ka khup accident avang khan ah thla hnih zen zawn vel kha chaw ei mu in ka awm a, ih kha vang khanin ka thau chak deuh hlek a damdawi ei te kan han ngaih nen khang vel khan ih vang khan kan han chawl ve det a hei 91 ka han cross hman a chuan kar hnih tling lo hret aw tling vel a nih aw tun a nen chuan a tling a nih vel chu chungah chuan kg thum ka peih thla nghal a ve a chuan zing chhun zan zawmin exer te kan han la ve a chuvang chuanin aw chaw ei vak hi ka chaw ei tui lo lutuk a marawh chu a eng nge mawn le tih ange kan ei dawn a ni awle. Miang cham rei lo lu lai ve mawle aw hei hei hi an rawn ei dawn a kan ban hian vegetable aw vegetable chu ni chiah lo ang hei te hi kan ei ve dawn a ni chum nghal hluai mai teng zang phak deuh lah ka suar i pawn aw a fian hi hei kan e chumi hma chuan hei te hi tui dawn tlat tui dawn tlat hei hi a tui lo thei lo a ni. Kan ei turah ngai la kan hmanhmawh nen a tlem deuh hret mai thei a, ei tan ila vawk chaw pawh kha min ti ngai deuh rum rum lo maw le. Tan ka dah mai teng fian kha pakhat a lawm tawh a hemi dah na hian tirh hmang a eng aw ei tak tak hmain. Hei hi a kuang nei hi kan ti deuh tawp a, pawi lo tur ah ngai ila chi kha hetlama hian kan dah a. Umm a chi hi maw tah hian kha tah hian umm tah hian dah mai ang a chawp chuang lo tur ah ngai ang umm chaw ei hma hian ka la tawp mai ang a ei phawt ang. A ri a. Ka camera en ve awm a, an lo lang lo. Hei sam tawk a nia. Ka duan na tui lo. Vawiin tlaia a inkhel tur kalin a min hrilh dan chu. A chaw ka rawn ei dawn. A ti a, aw le aw le rawn ei rawh ka ti a. Chuan a rawn ei tur kha a mukbang law law teng eng a ti nge ka ti a. Ka lo inring vak bawk si lo ka ti a, pawi lo pawi lo. Min chawheh hmui min hmu tho tho chuvang chuan ai tam hian chawheh hmui min hmu se a ti a, hmarcha te hi ka ei lai te hmu ve law law rawh se, hei te inthup reng hi ka peih lo a ti a ni. A tui khawp mai. Pakhat chin leh Hmawlh ta maw? Hmawlh ta chu ka ei fak ngam lo. A tum ang ka ei lo thei. Ei ve leh teuh ang aw. Tlem te chu han ei ila mut nawm nan. A tha bawk. A tai lampang hi. Thak bik awm a ni hi. Ka mit a la. Thak bik tlat a. Ka kut hian hliah mai thei a, 14 vel chu ka keng in ka hria chuan. A chi nawrna hi a rem chiah lo a, a lang lo deuh pawn min rawn hrethiam hram dawn nia. Nei teuh ang aw. Footballer mukbang kal ni lah tang a keng atang tawh a an tang hi ka hmu an tawt lawk ang. Hmarcha chu a la chak lutuk lo a ni. Pakhat hian tawk viau. Mukbang hi ka en ve zeuh zeuh thin a. Hmarcha hi ka kha sialhawk pan tih a. Urema. Lo pa hna thawh. A pakhat a heh viau a. Mahse ka beisei a inah la in nep a, a tui hmel viau mai. Mahni khan sap hmarcha kha engzah nge ei kha? Sap hmarcha kha 12 lai ka in. Vai hmarcha kha tiang plate khat hi ka kham chiah lo a. A hma deuh tang hrim hrim in tari ngam chaw kan eikhawm vel thin lai pawh khan ngam tawh ta lo. Ngam ngam ve tan han ti la kan han ei chho ve chu nia sa cha tih te hei king chilli leh li lo pawh tiang kha kan ei chho a hei king chilli leh li lo pawh li leh li lo pawh. Chaw hi chu a tui pawh ka ti phal lo a man hla. Mai an tui hian tlem leh diak mai aw. Rawn ei hian aw. Mipui nuam tlat. Hei hi in hre lo mai thei a vawk sa tui ka in dah thang deuh bik a ani a sa ti deuh lawk a vawk sa tui hi ka chawm pawh ka chawm phal lo a hang hi a in in ka in duh a kei a tui chhawl hal tak tak te hian chhawl hal tak tak te hian tui em em mai ni hmarcha chu. I pawm te kan zo lo emaw. A zi pen hei tian in hrethiam em a. Ka ti nawr na lampang hi a lang thei. Kei ka lo phul sak ang che. Umm chuan a phul sak la a zi deuh mai ang. Kei khaw ka lo chiar thin. Khat hnih thum li nga ruk aih khat hnih thum li nga ruk sarih sawm sawmpakhat sawmpahnih sawmpathum sawmpathum umm. Umm sawmpathum ka chhar bel anga sawmpali sawmpanga sawmparuk sawmpasarih sawmpariat. Sawmpakua, 20 law law hian aw. Nichhiatah sawmpakua kai a, a zi phian a. Ka pawh la ti tak pha lo nichin a, ka tih thak nan ka tih kha. Tian chaw nen hian chaw ei hmain tiang ti fel law law ang. Han thial lawk teh. Umm. A thak phian a mahse a rei thak tak tak nasa mah chuan ang. Umm. Sa te ni hian bar pawlh ang a zia mai ang. A thak a thak lo lutuk hian nuih te hi a chawh deuh in ka hria. Ka zu chawi hi maw a tui pawh ti lo a nuam ka ti. Mi te hian eng nge eizawnna hi an hman mai lo le ka ti. Eizawnna dang hi an dap an dap a chaw ei aia eizawnna tha hi awm chuang pawn ka hre chuang lo. Umm an tam duh hi an duh rawh duh rawh duh rawh duh rawh ka ten hleinem che umm umm nichina ka lak hei hi Ka theihnghilh dawn pali Pali duh lo pali chu a rem hi mak ka ti mai. Hnam chawm val kan iang lo teh e. Umm a thuk lutuk a maw helai thleng kha nia a thuk lutuk a engah chuan buai chak ta. A tui hle mai a. Tui kha tlem ka lo in a thak deuh tlat pakhat kha ka ei ngawt a thak lutuk a tui lutuk vawksa tui hang hi. Nuam Exer lak chaw ei tui loh lai a nang khang lang a lo mahni khan i chau thei lo a mi an ti che mai kha amah hi kum engzat chhung hi nge aw ka hriat atang hian sanghnih 11 vel a ni maw exer i lak ka tan kha zingah chawl lo deuh em chawl ve zeuh chu a awm ang tawh Sunday tuk ang hi ni mai leh tih bak hi ka chawl mawh khawp mai. Chu hi kan sih hman daih chiang. Kei chu ka la tawh dawn lo nia ka puar tawh. Kan lo buk khawp ang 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 chawi chu a cham ang. Ka thei ah bek khan khawrh kua lai khawn ka chian lian tawk tawk a ni. A tam tham. A loh theih loh kha chu. A chak hian tui bawk hle maw a nuam bawk e. Sam tawk chu kan ei leh lawk teng pakhat hi kei chu ka ngaina a sam tawk hi ka favourite food pawh ka chu vawksa daih lo maw. A ni daih ang. Tui va. A zo a a thluk zawng hi ka tia. Nawr thlak a. Umm ti thleng hi nia. An zia awm pha chho e. Umm zia awm chho zel. Kha ti khan a plate khan chawm tawh rawh. Chawm tak tak dawn e. Umm chawm rawh. A sa te hi. Ka hriat loh in ring a ni maw mi. Umm hmarcha hi in hmu thiam mai ang a tih hian ka chawm hnan tawp tawh dawn a. A lawng a ei kha a buai thlak ka tia kei chu. Tiang ka chawm hnan ang a. Aw ka bawla kan chawi lawk teh. In hrethiam mai ang. A tui a tui a ni mai. Eng dang ka sawi thei lo. Tian ka bar hman tawp dawn a ni. Tichuan khu hei hi engzat vel nge niang ka chhiar sen chi pawh a ni lo sia. Tiang ka bar tawp ang a nakinah in hrethiam mai ang. Kan thi em lo nih hi chuan hmarcha hi chu tui tihna a ni mai. A thak vak lo. Si vet mai la a thak chuang lo. Um tawp mai a. Paruk aia a thak viau tawk a ni. Paruk aia a bak zawng kha chu keimah a ni mai. A tui viau a. Kei chu thlai dang hmeh vak hi chawhmeh dang veh hmeh vak hi ka thiam lo zawk a. In puar tawh a mi? La puar lo deuh. Sa hi chu in tham tawh ti lo. Aw sa kha kan ei lo kan la ei lo. Eng erawh sa ei hian a hran pahin ti tha leh teng tiraw. Nia. Sa ei hian a hran pai. Sa kan khawih hman lo hrim hrim hmarcha ringawt kha. Hmarcha khan lung a dum zawk a ni. A pangai kan ti tha leh dawn kan nghak phawt ang a. Sa ei pawh chu tha lo. Kam hnen Sa chhuah pawh. sa he vawk sa tel lo hian ei zo la. Chumi zawh sa aw a hran in kan ei tha leh ang. Hemi ei zo thei anih chuan vawksa hi a lawm anah vawksa chhum hi kan ei leh ang. I ei leh ang vawksa rep chhum aw a tha em? Chuan ang chiah ka chhum belh dawn. No ruk vel khan chhum belh leh la. Ei phawt ang hmarcha nih hi. A ei zo thei anih chuan vawksa kha ei ang tawp mai a. Dut dut pawp pawp tawh rawh. Ka zut dawn mawn le ka tih ka zut leh lo mai ang. Duh chuan zut rawh. Duh chuan tui hi pawlh belh theih tho nia aw. E pawlh belh lo e. A thak awm mang e aw. Ai thak nep. Ka zah awt tak. Kan hmarcha hi a thak ta a thak tham tak tak lo nih hi. A tui viau na in. Tui kha kan ti lawk. Kei chu ka duh tawk a. An thutpui va hrim hrim rawh. Thutpui ka inphah man chho chiah a. I ei zawh theih chuan hemi leh hemi pawh ni tho i ei zawh theih chuan vawksa rep a ni leh mai a. Hmuak tu che tha a nia aw. Hei chuan heng kan ei hi chuan pumpui a chheih kawlh mai mai a ni. Umm chheih kawlh kha chiah chiah. An vawksa tui hang. Ai hei chu arsa tui arsa tui zo ar buh chiar fir tui hi. Ka hmarcha kha ka bar zo tep a. Chaw hi chu zah tun a zah awm viau a mahse. Ka duh luat ah hian ka zah zo lo leh thin a ni. Aw hetah hian chhing pawh ka dah daih dawn a hei an tap tui khan e haw rawh chawm leh te hian ei leh te hmuhnawm heta rang hi kan en zawk teng che live a tiang kan en phei lawm awm alawm mawle. Ka chawm leh ka chawm zo vek mai no tle leh duak phawt teng. Hei hi hmarcha ania tih zawng hi hei ka thianpa khan min ei zawh san hma bawk a hei hi a lawm a ka ei zawh leh tha tur ania a tlem ang reng ka tia han lawh belh nan chuan huh ti lek chawk a ni tawh sia vawksa ei leh hunah khan kan ei belh leh tur a ngai ila. Hemi hi chu bar zo hram ila. Thla khat a vawi khat ang chuan mi rawn tlawh zeuh zeuh teh aw. Nia kan tum anga mahse hei club leh ka hnai chho a season insawr bing deuh hlek ka duh vangin nia ei leh phawt ila a hmasa in chi kan phul phawt anga. Phul deuh rawh a chak dawn hian ka hre khawp a pa. Ka hre thiam mai ang. Ngawih te han dah darh deuh teh chhiar thei ang le. Chhiar theih chiah lo a. Chhiar lo mai rawh. Chaw ni khu a tam thawk khat. Sawmfe sawmfe ni. E sawmfe sawmnga chuang lai la niang. Le le lo camera aw. Um hei hi ania ti pawh khan ka la keng zo lo a in hre thiam mai ang a tam zia. A thak Ti dawn ilang chuan thil thlum teh khin nak a hmang tawp mai. Um. Chaw hi an bawk hmang lo. Ai lo ngam e. Tikha chuanin Mualpheng Saitual bialah hmarcha hi ngam ber. Um. An ei zawh hi ka ui. E aw. I ban zo hram dawn maw? Ban zo hram ang. A tawp la. Ni an sak dawn nia. Yes. E hei chu subscribe ngei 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 la ang tawh. Ai tu te khan lo subscribe ang. Channel thar ka nei fat vai tur angai la. Aw e a nei dawn. Eng erawh kha mi i channel thar tur kha erawh sawi lawk teh. Channel thar a neih chuan zam ei leh in. A top tur aw zam ei leh in. Ni lawk tho vel. Zam a nia. Zam. Hetah aw. Aw chiang e chiang e a kawr hnung lam kan dah. Zam. A va han pui hmel e. Mai an hi kan ei leh lawk tlem kan ei mang lo a chumi se mai tui tlem hei chu kan ei zo lo mai ka ngaina vak lo a sam chawk hi hei zawng hi kan ban a ni a puar khawp mai pumpui a chheih kawlh tawk lek a nih kha. Kha kha chu kan la ei tur a nia vawksa kha nichin chawh tawlh a la awm kha. Ka nu rawn ti ve tu tur te hi i duh ve tawh em? Keimah lo. Duh. Kan unau ni lo. A pali na tur. Duh lutuk. Ka thlang nghal mai dawn mawle. Ka thlang nghal mai dawn mi. A zi a zia hle mai. A man hla. Bye bye. Lo subscribe vek ula kan chhungkaw kan lang kim chiah lo a tui khawp mai puar tiraw puar khawp mai in tum chawp lutuk a sa siam hman lo lo aw tak tak hian a chin a kan han chhawp na chhan te chu sa kha kan siam hman thlawt lo a ni thil pawh kan hman lo a chhan chu hei hian a ram thut inkhel khawng in phur thut phur thut chaw ei phur hman nuam vek ule.